Sunday, February ni khat, Lalpa ah chuan lawmin Philippi bung thum chang khat atanga chang thum chhial a, hetah hian vaukhana thu leh thlamuanna thu engte nge a sawi a, chungte chu engtiangin nge a inzawm tawn vek hlawm? Ringtute nihna a sawi dan chu enge ni? Philippi bung thum chang khat atanga chang thum. A tawp berah chuan ka unaute u, Lalpa ah lawm rawh u. Thupa ngai in hnena ziak nawn leh hi kei atan zawng ninawm a ni lo ve, nangni tan a sawt bawk si a. Ui lakah te chuan fimkhur rawh u, thil tha lo titute lakah chuan fimkhur rawh u. In ngaihsa ho lakah chuan fimkhur rawh u. Keini Pathian thlarau zara Pathian bia leh Krista Isua chhuang leh tisa chunga rinna reng nghat lotute hi serhtan ho kan ni zawk si a. Paula hian thu lawmawm tak nena bul tanin a lehkha thawn tlang a kawm dawn ta emaw tih mai pawh a awl hman dawn hial a, mahse a la ziak zo lo. He lehkha thawna thupui ber pakhat Lalpa a lawm thu bawk kha a sawi leh a, tin Lalpa a kan lawm chhan tur hrang hrang pawh a sawi nghal bawk. A pawimawh ber chu keimahniah ni lovin Krista zawk rinna kan nghat tur a ni tih hi a ni a. Krista Isua chu kan chhuang a, a tisa chungah rinna reng kan nghat lo. Philippi bung thum chang thum. Keini Pathian thlarau zara Pathian bia leh Krista Isua chhuang leh tisa chunga rinna reng nghat lotute hi serhtan ho kan ni zawk si a. Kan zavai hian harsa ti tak chunga tisa rinna nghah loh dan lo zir chhuak ta kan ni hlawm awm e. Vokhanna thu khauh tak fimkhur rawh u, vawi thum ngawt a hmang nghe nghe tih tawngkam hi Bible hmun dangah kan hmu ve lo va. Thil chiang tak chu Philippi khua ringtu awmte hian Paula'n an tana hlauhawm nia a sawi hi an hre chiang hle tih hi a ni. Thil hlauhawm chi hrang hrang pathum a sawi a ni lo va, kawng hrang hrang pathum an nihna a sawi zirtirtu derte chungchang a sawi zawk niin a lang. Bible-ah hian misualte leh sakhaw mi lo tak takte chu Ui tia sawi an nih mai chang awm thin a, Philippi bung thum chang hnih. Ui lakah te chuan fimkhur rawh u, thil tha lo titute lakah chuan fimkhur rawh u, in ngaihsa ho lakah chuan fimkhur rawh u. Psalm 22, chang 60. Ui te chuan mi hual vel si a, thil tha lo titu awmkhawm te chuan mi hual tlat a, ka kut leh ka ke te hi an ti pawp a. Isaiah bung 56, chang 10. A ral vengtute chu an mit a del a, hriatna nei lo hlir an ni a, ui aw nei lo hlir an ni a, an bauh thei lo. Mumang nei a, mu renga mut duh mi an ni a. Mathaia bung sarih chang ruk. Ui hnenah te thil thianghlim chu pe suh u, vawk hmaah te in tui kep lung te paih hek suh u, an chil che hlauh anga hawiin an tai thler dah ang che u. Petera thawn hnih, bung hnih chang 21 leh 22. Kawng fel chu hriat hnuah thupek thianghlim an hnena kawl tir chu hawisan ai chuan kawng fel chu hre lo sela an tan a tha zawk tur a ni si a. Ui ama luak lamah a kir leh a, vawkpui inbual fai tawh pawh chirhdiakah inbual turin a kir leh a tih thufing tawi dik tak ang thu chu an chungah a lo awm ta a ni. Zirtirtu derte pawh hi thil sual titute tia sawi inhmeh tak an ni ve tho mai. Chutiang mite chu innghaisa ho tiin emaw Philippi bung thum chang hnih. Ui lakah te chuan fimkhur rawh u, thil tha lo titute lakah chuan fimkhur rawh u. In ngaihsa ho lakah chuan fimkhur rawh u. Taksa ti danglam tute tiin emaw a sawi a, chu chuan Galatia leh hmun dang danga mite ang tho khan Jerusalem inkhawmpuia tirhkohte thuthlukna lo siam tawh kha kalin Jentail ringtute chungah serhtanna dan hman an phut a ni tih a ti lang. Thil ngaihnawm tak chu thlarau lama harsatna lo thleng thin, zirtirna dik lo darh hluai ang chi pawh tiamin chinfel dan tha tak pakhat chu Lalpa a lawm hi a ni, Philippi bung thum chang khat. A tawp berah chuan ka unaute u, Lalpa ah lawm rawh u. Thupa ngai in hnena ziak nawn leh hi kei atan zawng ninawm a ni lo ve, nangni tan a sawt bawk si a. Philippi bungli changli. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u. Kan thil hlimpui reng reng chuan lawmna pawh an thlen thin tlangpui bawk. Heng thil pahnih te hi Mizo tawngah a nih ang bawkin Greek tawngah pawh a inzawm tlat a ni. Pathian chuan lawm turin min duh a, a thu hi hlimna dik leh lawmna tluantling kan lo neih theih nana kawng min kawhhmuhtu a ni. Chumi tur chuan Pathian khawngaihna chan te sang 31 chang sarih. I ngil neihna vang hian ka hlimin ka lawm ang. Ka manganna hi i hmu thin si a, ka nunna hi a hrehawm lai te pawhin i hre thin. Amah kan rinna kan nghah. Sam pangana chang 11 te. Nangmah a an rinna nghat zawng zawng te erawh chu nangmah ah chuan lawm se la, i huam thin avangin hlimin au kumkhua hlawm rawh se, i hming ngaina te pawh chu nangmah ah chuan lawm takin awm rawh se. Chhandamna in a ken tel malsawmna lo dawn Sam pakawna chang 14 te. Nangmah fakna zawng zawng chu ka hriattir theihna turin Zion fanu kawngka ah te chuan I mi chhandamnaah hian ka hlim ang. Kan nun kaihruaitu atana Pathian dan, Sabbath serh, pawh hi telin, Isaia bung 58 chang 13 leh 14. Chawlhni bawh che lo tura ka ni thianghlim a, i duh zawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni lawmawm i ti a, Lalpa ni thianghlim chu zahawm i ti a, mahni kawng zawh lova, mahni nawmsak bawl lova, mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm anga leilung hmun sangah te chuan ka chuan tir ang che a, i pu Jakob-a ro chun thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. A thurin te leh Psalm 119 chang 62. I thuah hian ka hlim a ni, thil ropui tak ral laka hmutu angin. Pathian ṭihtu fanau chawi seilen te a ngai bawk. Thufingte bung 23 chang 24 leh 25. Mi felpa chu nasa takin a hlim anga Fafing hringtu chuan a chungah lawmna a nei ang. I nu leh pa chu hlim takin awm se la, a hringtu che chu hlim takin awm rawh se. Mihring nun hi tu tan pawh a harsat em em chang a awm thin a, nimahsela tunah hian kan duh angin thil a kal rih lo a nih pawhin i lawm theihna tur emaw lawmna nge ngei tur emaw eng thil te nge awm tho bawk le, chumi i tihna tur chu engin nge lo dal thin?